awm khawp mai. Tiang tanna hun ka rawn siam ang a, chumi zawhah tikhan Robola chanchin te kan ngaithlang a, zirlai hi puitling leh naupang te vawi chu hei puitling kan awm ve rih a, kan inthen thei tur a ngai ila, puitling keiin ka rawn kai hruai ang a, chuan naupang lam hi helaiah tini mi tho te chuan kan nu ka te naupang peihtur ngai tho ho i ho pi siami tho bawr a khan i nge ti ni tho bawr maw ka tiang ang ho kha rem dan danin an ni khan ti mai tur a ngai la chuan a teenager lam a thalai lampang hu kha Helai hian hei pi a tei awm a, ani hian eng ang nge zirlai nei khulai a kaihhruaina a ni lo mai thei a, a ni tin nge tin i zar zirlai tah hian kan hman thlak a lo chiang lo deuh a, tichuan mi pawh mahni tun thaw leh nia kan inpek chawp ve tho kha nia, hei kha kha pi a teiin a chhiar chawp deuh pawh ni se, anin helai kan tleirawl ho te ang kha min lo kaihhruai sak turin kan ngen chawp mek a, chu pawh inhrilh lawk awm chuang lo, chu chu min tlawmngaihsak turin kan ngen nghal bawk ang a, tichuan. Divine Service kan tih ah chuan hei dah ding a, local dawn chuan kan inti a, helai kei chu ka hmang ka hmang tawh a, ka hmanpui ka hmanpui tawh kan inti a, tichuan dah ding a a kutah kan indah a, tichu dah ding a hoin Divine Service kan inkhawm ang a, a dinpui tur khan kan puang lo lo eng aw tikhan inrawnna pawh awm chuang lo, Pu Lianthunga leh Pu Ngaia an ruat tak mai nge ngai la, chuan nakinah Divine Service a hei Pu Rela Hei zai tura request awm a, Divine Service ah khan a zai thei tur kan ngai a, helai inkhawmna kan neih chhoh dan emaw report tawi ang chi te pawh sawi duh te pawh kan awm thei a, tan sa hun awm tur a ngai la. Tichuan kan nakinah kan buai loh nan i committee helai kohhran kal zel dan tur te, hma lak chhoh zel dan tur te kan rel ang a, chuan ka duh danah phei chuan vawiin pawh hian building fund bawm hi ka lo kan lo keng lo va, Dawh tan nghal thain ka si a, kan dawh tawp ang a, chu pawh chu nakinah i building fund sava sikul hunah hian building fund te pawh kan khawn nghal ang a, a chhan chu hei kan hmuh theuh a thutthleng pawh hi ti hian hmun danga mite kan inhaw a, i rilru takah chuan pawl dang ta maw leh mi dang ta ang phei chu an haw hrih lo ila ti hian kan nei ang angin kan nei pawh kan ti loh loh chhuat hei a nawr fai thei a, in kan tuak ang a, kan tih chhun chhun kha tikhan a hlimawm zel dawn a. I thla khatah thutthleng pakhat te kan tuak thei chuan tha engkhan kan tuak chho zel ang a, helai hian kohhran nghet tak a la ding chho ang a, nakin a kan ti ti tui tu kan tu leh kan fa te heng prophecy te ang rual ho ina an la sawi tan a nuam hle tura kha hma kan la chho ru tura kan ngai a chung te chu Amen. Pawh hian i hman ta lo bawk nen i hle rual ho ta awm tak chu ka mama erawh chu i kan la tlang lo mai ang a, Isai bung sumna pariat chang 13 atangin kan chhiar ang e. Chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlim ai duh zawng ti lo tura i ke phah chu i hlui tir tir a. Chawlhni lo awm tih a Lalpa ni thianghlim chu zahawm mi a. Mahni kawng zawng lova, mahni nawmsak bawr lova, mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm anga leilung hmun sangah te chuan ka chuan tir ang che a, i pu Jakopa rochun thilin ka chawm ang che. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Lalpan a thu mal i sawmsak theuh rawh se. Amen. Tumaw hming kha Pu. tak leh lawm takin hmang ila. Nula tlangval naupang pitar putar te. Chawlhi ropui tan Mawina hian a lo thleng. Hlim tak leh lawm takin hmang ila. Nula tlangval naupang pitar putar te. Lalpa ka Pathian i hmangaihtu van ropui ni. Vawi neih i chawlhni hlimawm tak mai helai dar rawlah mi hmanpui vang hian i awmpui kaihhruaina kan dawn lak lo thu kan sawi e. Hei vawiin a hmu leh hriat angin helai dar rawnah hun rei tak Nangmah chi bei buk na tur atana hmun mumal pawh nei lovin kan awm a, nimahsela tunah hian mi thahnem ngai te leh kan hotute kal tlangin inkhawmna tur nuam tak mai khan an nei thei hi kaihhruaina a ni tih kan hria, tharin lawmthu kan sawi bawk e. Lalpa vawiinah hian hei Sailu tar atang te, Khawrh lian atang te inkhel a kan rawn kal khawm a. Vawiinah hun kan hman tur hi kutah min kawlin hun hlawmawm tak kan hman a, hun chhinchhiah tlak tak kan hman ngei theihna turin i uapna leh tihhruaina Lal Isua Krista hmangin kan rawn ngen e. Amen. Awle tunah chuan rawngbawlna chanchin thu hre turin la bawi tur sawm ang. Beiseina neiin New Zealand Christy hi Asia rama sakhaw thurin engmah nei lo chhungkua sei lian a ni a, tleirawl a nih chuan heti hian mahni a inzawt a, Nun hian eng awmzia nge a neih tiin mihring hi vawi khat chauh nung tur a nih chuan nun chen dan tur tha ber chu Ei leh ina intihhlim chu ni turah a ngai a, mahse chutianga khawsak pawh chuan awmzia vak nei turin a ngai tak tak chuang lo. Nipui nipui lai tum khat chu Christy chuan English tawng zirna class a kal ve a, zirtirtu chu USA lam mi Theology-a doctorate degree nei a ni a, zirlai hmasa ber bul tannaah chuan car accident a tawn chuma Pathianin mak taka a chhan hlim dan a sawi a. Chu chetsualnaah chuan a car chu a chhe hneh hle a, mahse no lianpui inkhuh ang mai hian ani chu him pialin a chhuak a. Christy chuan chutiang thil mak thleng chanchin chu ngaihnawm a ti hle mai a, class neih zawh hnu chuan a nu leh pa te hnenah a hrilh ve nghal vut a. Kum sawm emaw a liam a, Christy chuan Pathian lam a ngaihtuah leh a, chawlh hmangin Canada ah a zin a. Chu khawpuia a thlenna hotel kiang lawkah chuan biakin hi a awm a, biakin kawngka a mi pakhat ding ding chunga lo haw rawh tih inchuanna lehkha lek chhuak chu a hmu a. A hnu hun dangah chu biakin kiangah chuan a lo kal leh a, chu pa chuan lo haw rawh tih ziak a la lek chhuak reng chu a hmu leh a. Chu mi ni tak chuan thli a tleh fur fur a, Chutiang pawh pawisa chuang lova chutiang chutiang pawh pawisa chuang lova chu pain a thil ken a lek chhuak reng chu mak a ti ta deuh a. Chu a thil hmuh chu thla eng emaw ti chhung chu a rilru ah a cham zui reng a, Kristian thurin te hian makna eng emaw tak chu a nei a nih phawt mai hi a ti rilru ta a ni. Ina a hawn leh hnu chuan Kristi chuan Postgraduate zir turin a inziak lut a, an zirtirtuin amah leh zirlai dangte hnena devotion bu a lo sem theuh chu mak a ti deuh a. Nun awmze chungchanga zawhna a neih ruk te chhanna a chuan avangin chu lehkhabu chuan a rilru a hneh viau mai. Zirtirtu hnenah chuan email thawnin lawmthu a hrilh bakah Isua chanchin hriat belh zel a duh thu te a hrilh nghal bawk a. Zirtirtu chuan zirtirtu dang kartina an ina inkhawm neihpui thin inkhawm neihpui thintu chu a hmelhriat tir a. Chuta inkhawm hote chuan Kristi chu an lo ngainain an lo lawm thiam hle mai a. Ani pawh ani pawh a tlangnelin. Bible chhiar bul ṭan Bible chhiar a bul a ṭan ve nghal a. Amen. Amen. Lawmthu an en sawi ni. Awle i ka ngaihtuah nakinah Divine velah khan hun tlerin a buaithlak zawk ang em aw ka ti a, helai khawtual atang a hei kan nu te pahnih awm a, thalai lam hi chuan min duh kher lo mai thei a, kan nu te pahnih atang emaw hian eng emaw an pahnih pawn a rawn din chhawk ve ve thei ang a, helai kan an kan inhrilh lawk chuang lo chu pawh a tul an ti lo tih pawn a rawn ding lo thei tho a, tikhan ka hriat chin chin pawh kei pawn ka sawi thei tho a, amaherawhchu chu helai inkhawmna kan han neih chhoh amaw A hma dinhmun ang chi tle maw te pawh i helai khawtual atang khan a duh duh kan ti tawp mai teh a, pi sawmi te pawh vawm vekin tih khan i kan hun kan pe tawp mai teh ang tih kha thil lovin hun han hmang teh u. Chak awm khawp mai thiam lo deuh mah ila. I inkhawm hi biakin inkhawm hranna tur hi neih hi kan chak ve em em a, ih hei pastor hi kan va phone ve leh deuh sek a tihian naupang te biakin neih loh hianin an lo duh lo ve leh mai thin bawk se ka duh lo tiang reng mai mai te an han tih thin avang hian rilru hi tang ve deuh teuh mai a, chutih rual chuan hei hruaitu ten Min han ngaihtuahpui a, zar te ti mai ang chu Lalpa'n rem min ruatpui a, mahni ho rawn vuartute zarah helai hmun te hi luah lut thei a kan awm chhan te a ni a, a lawmawm ka ti khawp mai a, vawiin a heng lai tia kan han inkhawm thei hi keini pawh heng lai zawng awm taka rawngbawlna tur leh mi min thlirna te han ngaihtuah hianin khitah kan inah kan in kan inah tiang nangni in lamah aw tih leh mai thin te hi inkhawm naupang thinlung hi a buai ve em em a, a helaia awm te hi mi te angin fel zo lovin ni mah ila kan ngen duh tak zawk cheu chu khawpawn lama tanga lo kal te khaw lian te pawh chu i mi in rawn ngaihven ve deuh reng kha kan han phut nghal cheu a nih chu Sainawta te nen khanin kan la zam ve deuh hetia kan han luah lut tak chung pawh chuanin ti mai ang kan pasal te ve ve lah hi hei duh angin hma hi min la lakpui tha zo zan thei lo a kan induhthawh lutuk nge kan tlan chak tum lutuk tih hi nu te hi. Kan in ti deuh hlek a, kan fate pawh hi kan han inhrial ve deuh nek nek a, kan phak ang tawkin. Tih rual chuan helai thutthleng engkim kan neih loh engkimah hianin rawngbawltute hruaitu hrang hrang te pawn an lo hre ve zel ang a, a hei min rawn ngaihven deuh reng in ngai nih chu maw in fate hei ding chhuak hlim kan nih dawn avang khanin in ngaihtuahnaah khanin min dah tel reng lo tih kha kan ngen tel chu chu ni in rawh se. Hmang atanga puitling thlengin kan hriatthiam theihna turin Lalpa zirtirtute, a kaihruaitute leh a ngaithlatute i Thlarau Thianghlim hmun khatin nangin min pawl bawk ang che. Kan zir chhung zawnga i Thlarau Thianghlim kaihhruaina min chhandamtu Isua hming kan dil a che. Amen. Awle tikhan a tha dawn khawp mai. Tikhan a thu hma hruaiah khan hei a thui khawp mai a, chhiar vek chuan a rei dawn a. A tawp lam ami tar nga vel lek kan chhiar teh ang. Phek thumna tawp lam kha kan chhiar lawk teh aw. Tun quarter a kan zir lai hian thlirna thupui pahnih atangin sual leh tha inkara indona ropui chu min zirpui a, a ti. Pakhatnaah chuan sual leh thihna to bul leh a kal zel dan a ni ti. Sual lo awm tan dan leh sual bul a to bul kan zir chho dawn phawt a. Mi chuan thupui dang chu heng harsatna te Pathianin a chin fel dan leh khawvel siam tirh dinhmuna a awm tir leh dan tur a ni. Chu sual Pathianin a rawn chin fel dan leh sual a tluk hma Eden hlui dinhmuna Eden thara lei thar min hlan kai lehna tur atana Pathianin a kan hma lam beiseina min dahsak ten kan khar chho dawn a ni. Chu quarter zirlai hi tha dawn khawp mai a, Bible bu pum mai ti mai te a sual lo lo changa lei thar thlengin kan hawl chho dawn tihna a nih chu. Van lam khawvela helna ti nia hei kan zirlai thupui tukar bikah hian kan chhiar lama kan sawi rual dawn nia aw changvun hi Aw var parh zing lam fapa ti ang ule. Aw var parh zing lam fapa. Engtizia nge van a tai tlak tak chu le? Engtizia nge van a tai tlak tak chu le? Hnam tin ti tlawmtu, hnam tin ti tlawmtu, engtizia nge sahthlak ai awm tak chu le? Engtizia nge sahthlak ai awm tak chu le? Isaiah bung 14 chang 12. Isaiah bung 14 chang 12. Awle. Awle ka kaihruai dawh khan tuna hang nei tur chhung khat a Hmangaih hi ka lo kaihruai tir zawk lo ania an chan dawn chu Hmangaih ka rawn ti zawk teh a chan dawn in sem ta Sual sualna tur sawi fiah tum thin a ni. Engvanga sual hi lo awm ni lo nge? Pathian fa kan nih vang zawk a ni. Nu leh pa tan chuan nang pawh in pu ang tiraw? Chhung tan chuan in pu ang Heng nan in chin hriat loh in emaw lo bo ta ringawt mai tan pawh in chhungte khan a pawi lo a ni chu bo vel mai mai rawh se ti miah lo ang tiraw? Chutiang tan chuan kan fate kan nih chuan kan hlu thin a, Pathian fa kan nih chuanin ih Pathian tan chuan kan hlu em em a ni tih kha hriat tur a ni. Kan pa vana mi chuan an chhan lam tura Isua in an ram hi kan hlutna min teh zawk a ni. Jerusalem khawmpui hmang khan zirtirte khan kal a nih chu maw? Isua zirtir Petera te, Minenrule Petera te, Johana te leh mi dang dang zirtirte kha Jerusalem-ah khawmpui hmang khan an kal a ni maw? Chuanin an khawmpui kal haw lampang kha tuipui kamah te khan an kal a nih chu maw? Le min lo en rul e. Tuipui kamah te khan an kal a chuan an tih tih vel a nih chu. Khawmpui na in kal ve em? Aw, prophecy nang in kal ve ve em? Aw, ka khawmpui nang in kal. Aw, khawmpui na te kan kal a tirh u. Isua zirtir, Isua te khan zirtir te pawh Jerusalem khawmpui na khan an kal a nih chu maw? Chuan an an haw kawngah khan an ti ti vel a nih chu maw? Kan khawmpui chu nuam e ti khan tia an sawi vel a nih chu maw? Chuanin an haw kawngah khanin dil lian pui mai hi awm a nih chu maw? Dil in hria em? Dil ah chuan eng nge awm thin? Aw sangha te nih leh mi ni lo. Aw tui te awm a ni tiraw u? Tui te kha awm a nih chu. Chuan. Aw ka pa te aw a hria sin chuan in Petera te Johana te zirtir dang te kha i i i sangha man thin an nia maw sangha man thin an nia chuan ni a kal khan in sangha man khan chak lutuk a tih chu chuan sangha man khan chak lutuk a i in thlen ve leh kan in kan thlak sawk sawk na chuan in sangha kan man dawn nia tia ni chu chuan in an thil a in an thlen khan in i Lui ah ah dil ah khan an kal ta nih chu maw dil ah khan an kal a sangha man tur khan lawng an chuang a nih chu lawng an chuang hlem aw lawng lawng chuan chu nuam in ti em aw lawng chuan chu nuam a ni maw chuanin lawng ah khan an chuang a sangha man tur khan Petera te Johana te Isua zirtir dang te nen khan an kal a nih chu maw chuanin Chutia lui leh nak nen an den lai khan he den a kal zel lui thuk deuh ah te khan an leng a a tan chuan a pawn ah te lui lai ah te a sir ah te khan an leng a nih chu maw Petera te Johana te leh Zirpina te khan chuan chutia an den lai chuan maw aw chutia leh tlat rawh aw chuanin ih an man lai an An leh den lai khan sangha khan man thei miah lo a nih chu maw? Sangha khan man thei miah lo a nih chu. An lei lo a nih chu an lum lai lutuk a, awi an lem tel an dawm a nih chu maw? Ka ti nge le, engtin nge sangha kan man thei miah lo le tia nih chu maw? Petera te khan. Chuanin le nakinah khanin ih vaukamah khan vaukam in hria em? Vaukam chu ih tui bul khawmual maw tui awm lohna chin kha lei kha aw tui awm lohna chinah khan pakhat khanin thiante u a rawn ti a ko nih chu thiante u ih sangha in man thei em a rawn ti a nih chu mahse Peter te khan sangha an man em kha. Chho zel anga i helai hian pahnihna rawn tih ah chuan Pathian thil tih zawng zawng te chu hmangaihna danglam thei lo leh phut leh nei lo lan chhuah tir na vek a ni rawn ti a. Hetah hian Pathian chu min siamna pawh hmangaihna lang a rawn ti a. Tah chuan i kan sualah kan lo tut a, min rawn tlan lehna, min rawn lei let lehna pawh khan a ta ni tawh sa, min rawn lei let lehna pawh khan hmangaihna a ni rawn ti a. Chumi piah lamah rorelna a hremna thil a tih te pawh hi hmangaihna in huam tel vek vek a ni chu. Rorelna pawh hi hmangaihna a ni tel vek a rawn ti na zirlai hian hei hi kan ngaihtuah ngai vak lo mai thei a. A zah ngaihna chauh ni lovin a rel dikna hmang pawhin hmangaihna i lantir a ni. A rawn ti. A dik thei kan hria em? Rel dikna hmangin hmangaihna a lantir zah ngaihna leh ka ngaihthei ni ka zirlai ka ngaihtuahna a lo lut chu hei fate kan an nei ta. Thil an tih zawh te pawh zah ngaih a khawngaih a, khawngaihna ringawt a lei natna an nat chang a, an pan te an tuam a, an accident a khup thi te an hnawih a, lei nat em em na ringawt a kha ni lovin eng nge ni nunphung sual an dai dawn a, zah ngaihna thununna kan va lek ang, rorelna kan va lek ang chi te pawh kha hmangaihna a ni tel ve tho a ni tih kha helai kan ka ngaihtuahna a lo lut a, Pathian mi ziah hian A zahngaihna a khawngaihna ringawt hmangaihna ka tih ni lo hian a rel dikna te maw? Room hi uap khawp mai ka hmu ta chhuak reuh thlan te tla zawih zawih mai tui tlem a sawi ve lawk ang e. Helai tuna Sunday zirlai ah khan khawvel sual lo khawvel a bih vanah te pawh nen chu sual engtin nge lo awm tan tih laiah khan tuna kan zirlai hian a sawi fiah ka ti ka zirlai pawh hian Sabbath chawhnu zirlai ah Lalpa fak hi a tha a ni, Psalm 92 chang khat. Pathian hria la mahni hre rawh. Nang zawng khan daih te, fei te, fei te te kengin i lo thawk a, kei zawng Israel te Pathian. Israel sipai. Israel te Israel sipai te Pathian. Israel sipai te Pathian hi chaw mi ka lo thawk zawk a ni. Samuel a pakhat na bung 17 chang 25. Awle la chhei lo ila kha kha a ni chang maw kha tu sawi nge le. Tu sawi nge le chang hmun kha? Tu tawngkam nge? Aw Davida nih chuan i tu hnena sawi nge le aw? Goliatha. Goliatha. Aw le, a nih vawiina in zirtirtu tu nge hming in hria em? Aw le tih a tei a nia nakinah i sawi zel ang a hei Pu Zuala, Pu Zuala fanu hei a fapa Pu Ngaia i thiannu nia tih kha. Chuan a leh pekah min la rawn tlawh zel turin in sawm nghal em i zir lai khan he hei a a ti nge an tan lo hriat lo leh awle a ni leh le dawt a rawn let phei thei e aw tikhan meeting lam chu kan ta ro mai a tikhan sabbath school chu kan khar phawt mai anga. Tanna hla 387 Lalpa lawm la, a zahna vang tawk a ni la, aw zai la, i chak zawh a, kai la. Lalpa awm la, a thu neihna ring tawh. Lalpa awm la, a thu neihna ring tawh. Chatuan lungphur chu a ni a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hman atang vawiin thleng a, i zah ngaihna hnuaia nang chuan min kawltu i ni a. Lalpa kan sual em em a mihringte thatna nei lo, thatna pakhat mah neih lo kan ni a. Nimahsela Lalpa nang chuan kan that leh hlan nghakin vawiin thlengin nang chuan i zah ngaihna hnuaiah min la hum zel a ni tih kan hriatin Lalpa nangmah lo chu belh tur kan hre lo. He khawvela kan awm chhung hian Lalpa nangmah duh dan leh kan duh dan te inrem taka kan awm theihna turin I chakna, i thlarau a kaihruai kan awm theih zel nan nangin min kaihruai la, kan duh dan ang a ni lo a, i duh dan ang zela kan lo kal zel theihna turin kan chak loh te chak an thar chhuah kan hmu zel theihna turin kan rawn ngen bawk che a. Vawiin chawhnu Divan service hun hman an tur a, kan chak lohna nangin chak tharin min thuam la, nangma zawna, nangma hminga thusawi turin Lalpa mihring chu kan inruahman thin a, nangma duhdan anga He khawvel kan nun chhunga kan nun kan hman theihna turin nangin chakna rawn pe la. Kan chak lohna te hi nangin chakna thar a, min thuam zel tur pawhin kan ngen che a ni. Kan hun zawng zawng te a bul atanga a tawp thlenga min kaihruai zel turin min Chhandamtu Isua hmingin kan sual ngaihdamna nen kan rawn dil e. Amen. Sai lutar atanga rawn kal te kha han ding ve hrim hrim ta introduction ang deuhin a pu dan dingah hian introduction han pe teh se han hming aw. Sai lutar atang hian hei kan rawn kim a, mahse nimin damlo kha U Lianthunga fapa naupang ber hi U Lalrinmawia kan tih a ni hi a damlohna a chauh deuh vang an rawn kal tel dang chu kan kim vek e. Tah hian hei U Lianthunga a nia kum 85 kan hre awm e. Sai lutara kan khai pa ber mai amah biakinah kan la inkhawm a, biakin kan neih hma chu chuan he lamah hian. Pu Lalbiakliana a nia kan circle leader Pu Biaka hmingpui chiah a nia. Chuan a dawtah khan hei hi Hmingthanmawi Pi Hmingthanmawi a nia. Sailuta Kohhrana Baptisma hmeichhia Baptisma chang hmasa ber a ni lo thu zel sela chuan Pu Zawngchhuaka a ni bawk a van lo thar ve se Pu Zawngchhuaka a ni a ni hi taima em em mai a tichuan vawiinah a rawn kal ve thei bawk a ni tichuan a theih tawh e Pu Zawngchhuaka Pu Zawngchhuaka bula mi chiah ding hi a ni hi Bihar lam atanga helam Keimahni North East lama rawn pem a nia, Sailutarah chuan Pu Dullala, Chacha kan ti mai thin, Dullala a ni bawk a ni, ban lo phar ve rawh se, Dullala. Awle, tichuan hetah hian nupa tuak dawm tak mai an lo ding a, Pi Siami ban phar hmasa se la, Pi Siami a ni a, Pi Lalsiamliani a ni bawk a ni, Haulawng khawchhuak, Haulawng khawchhuak a ni. Tichuan a bula mi hi Pu Rorel Dika a ni bawk a ni. Kan lawm tak zet zet e. A lo bawm hle mai. Chuan khawruh lian lam han ti leh teh ang. Hei tun bak inkhawm awm tawh hmel lo e, uai han nei tham an awm lem lo bawk a. Chuan kan kim lai production ang leh kha tha hle in la teh a. Khawruh lian atanga lo kal te. Pu Biak han camera kha Pu Biak han lo control leh sel a. Camera kha kan production kan pe mai nge. Helai mi duhpui duh duh i kan ti mai a, duh duh i kan MY a kan secretary ni a, tin aw MY secretary hei Piate i a nia, ani hi salai ah ani tin zirtirtu a ni a, Charles tah hian a awm ve bawk a ni, mi pawh hi aw hei pi mi mi pastor nupui chu a tha chiah ang. A ni a, helai hi sakam. Sakam kan koh mek. Hei Lalrindiki, Hmangaihsangi. Remsiami ka ni a, ka puak lai hi Lallawmawma a nia, pakhat kha lo pi chhuak leh hman chiah a, Prophecy Lalhluzuala a nia. Lallawmawma engah takin ka sawi dawn i, tichuan thawhlawm hlan khawnna kan nei anga Pu Rorel dikah khan an koh teh ang a, Divine hi chu pui thlu deuh vek hian kan ti ve deuh thin, naupang han khawn tir engmaw hi Pu Rorel dikah min lo lak khawm sela, sak sela. Chuan kan khawn bu zawhah hlanna leh kan nei dawn a nia. Tin. Lalpa kan Pathian chungnung ber vana mi min hmangaihtu nangin tun hunah Divine Service hun tha tak mai hmang leh thei turin Lalpa Kohhran hoten min awmpui min kai hruai a. Lalpa tun hunah hian i malsawmna kan dawn atangin thil pek kan phal ang tawk tawk te lakkhawmna hun kan nei a. Heng an thawhlawm lakkhawm te hian mal in sawm sakin i ram zauhna atana tangkai taka hman a awm thei turin nangin mal in sawm sak ang che. Tin Lalpa tun hunah hian Sailuta lam unaute, Ralawm lam unaute leh Hawllian lam unau mi tlem te te i hmaah kan lo kul leh ta a. Lalpa Pu Dadinga'n nangma thu nangma thuchah puang dawn a ni. Khawngaih takin a thupuan tur te nangmah Nangmah atanga chhuak thu a puan chhuah a, helai Kohhran ho kalkhawm tena hlawkna kan chan theuh theihna turin thusawitu leh ngaithlatute Thlarau Thianghlim a min chenchilh turin i hnenah kan rawn dil e. Kan inkhawm chhung zawnga min awmpui min kaihruai turin ka Lalpa puang dawn a ni. Khawngaih takin a thupuan turte nangmah nangmah atanga chhuak thu a puan chhuah a, Helai Kohhran ho kalkhawm tena hlawkna kan chan theuh theihna turin thusawitu leh ngaithlatute Thlarau Thianghlim a min chenchilh turin i hnenah kan rawn dil e. Kan inkhawm chhung zawnga min awmpui min kaihruai turin ka Lalpa Isua Krista hmingin chu kan rawn dil e. Amen. Chuan hei nia thu dah dinga thuchah kan ngaihtuah a nih hi nia ka hre tam lo khawp mai a, amah pawh min chiar ringawt lo mai thei a. Ama erawh chu thu leh hla te group ah khan a chhiar thin a, kei ai chuan a upat chu ka ring hauh lo, ama erawh chu rinna lamah chuan kei aiin a upa a ni tih hi chu ka chiah khawp mai a, chuvang chuan ama Vawimia thusawi kan ngaithla thei tur hi a lawmawm tak zet a ni, nawmawlna min pe Pathian. tana mi inpe a ni tih kha kan hre theuh dawn a nia, awle tunah lo sawm nghal ang u. A va han lawmawm ve aw, vawiinah hun tha kan han nei thei hi. Hetia Darlawn Kohhranah rin phak vak daih a nia. Darlawn Kohhranin inkhawmna turin kan han luah rup mai te hi hei hi chona ropui tak mai, chona lian tak mai a ni a. Pastor khan kan Pastor khan Darlawnah chuan vawi tam thu ka sawi tawh a, nang vawiin chu hun i nei dawn nia, ka i nei thei angem min tih pawh a ni lo a, i nei ang min rawn ti tawp mai a, tah chuan Pu Biaka nen hian kan ngawi deuh reng a, tah chuan ni e ka ti ka ka en deuh hrek hrek a Pu Biaka kha ni mai rawh se ka ti a, Pu Biaka khan Min rawn pe a, chuan phone atangin kan inbia a, tichuan ka bulah khan Pu Biaka a awm ber sia, Pu Biaka chu ka en deuh hrek hrek a, ni mai rawh se kan ti a, vawiinah hun tha kan nei dawn ta. Darlawn Kohhran in hetiang inkhawmna hun tha mai ni lovin Pathian hei hi Pathian pek a ni chiang ngei mai tih ring nghet tawp mai la, tichuan heta inkhawm tur hian hei hmun tha tak mai hruaituten Pastor F. Lalbiak Liana kal tlangin kan circle leader kal tlangin tiang hian hun hmun tha tha tak mai helamah pawh room zau tak mai a ni nghal mai a, tichuan nakin a inkhawm dan tur pawh han sizing dan tur kha a har lo em em maiin a lang a, tichuan thawktu te pawh rawngbawltu thawktu awm phei awm thei phei sela chuanin a rem nghal dawn em em mai tih te kan ngaihtuah a, rilruah hei Thlirna zau tak maiin ih ka ka thlir i ti mai teh ang, engtiang nge kan thlir dan chu ka hre lo a, mahse Pathianin min hruai zel dawn a ni tih kha a chiang em em mai ni. Pathian thu thianghlim ka chhiar anga ka chhiar zo anga tichuan ka thu nghal mai anga Pu Rorel dik a, ama la pawh a rawn sa dawn nge ka hre lo a, ama la pawh nge a rawn sa dawn a ni. Ama la pawh ngei mai a rawn sa turah ngai ila. Tah hianin Pathian hi engkim ti thei a ni a, engkim ti thei hi ama chungah innghat tawp mai la, a lawmawmin ka hria, a tha ber ning ka hria. Pastor pakhat chuan ti hian a sawi a, chu chuanin i hnathawhnaah khan Bible thu ah hian innghat tawp la, Pathian dan sawm kha vuan tlat la, zawlnei thurawn te, zawlnei thurawn, zawlnei lehkha kha vawng tlat bawk la, chutia i awm a nih phawt chuan kal sualna a awm lo a ti tawp mai ni. Vawiinah Darlawn Kohhran pawh Bible ah kan innghat a, a dan sawm kan zawm a, a thupek te kan zawm a, tin, zawlnei thuziak ang zela kan kal a nih chuan kal sualna a awm thei dawn lo a ni tih kha kan inchah duh ni ni nghal mai sela i tah hianin hei hi ka rawn chhiar ang e. Khawvela mi fing ber a pian hma pawha a aia fing an piang ngai lo a, an awm rih lo a, an awm lo a. Chuan a pian hnuah pawh tun thleng hianin a aia fing an la piang lo. Chu chuan tih hian a ziak a, thufing te ah khanin bung 60 chang kua ah tih hian a ziak a ni. Mihring rilruin a kawng a ruahman a, a ke pen erawh chu Lalpan a hruai thin a ti a ni. Mihring chuanin rilruin ruahmanna kan nei theuh chu chu ka ti anga chutiang chuan kan awm anga tih ruahmanna kan nei vek. Amah erawh chu a ke pen erawh chu Lalpan a hruai thin a ti a ni. Lalpan a thuthianghlim kan chhiar te kan za tan a tharin malsawm rawh se. Amen. Rorel dika pakla lan turin Krista hming lo sawm ang. Kristian chhung chuanin hlimna thu hi tawp lo lawm tawp lo ka nei tawh e. Hawisan leh a thu lo ni reng tawh lo. Kan engkim a hian lal ber tawh ang che. Ka kal thiam lo, ka dai thiam lo Lalpa. Kohhran leh tui zui tur reng hian Zingchan tui vang khua ten min chhiar reng. A har luai ka ti, ram Fakhla mawi taka rawn hlantu rorel dika chungah lawmthu kan sawi a, hmun dang dangah Darlawnah tunah Dar Ratuah vawikhat a hlan tawh a, Darlawnah a hlan tawh a, hmun dangah pawh a hlan theih zel i beisei ila chuan a hla kha a tha em em mai a, selna karah he Seventh-day Adventist a luh hi a awl mai mai lo a ni. Miten maw mite khaw mipuite en thlak i ti mai teh ang, thiante en thlak, thiante hnawl, mi hnawl nih a ngaihna te tlang selna tinreng karah tih a rawn puah chhuak a, chuan eh a tha a ropui hle mai. Vawiin hi kan hre vek anga Seventh Adventist GC General Conference ina program a duan dan chuan quarter thar tin mai hi Prayer and Fasting Day a nia, quarter thar apiang mai chawlhni vawikhatna kha chu tawngtai hona te a ruala tawngtaina he program hi kan hmang a, October ni khat ni hnih kha a nia. Tichuan hmun thenkhat khawiah nge aw program ka hman ang ka tia Pu Lianphunga nen nizanah kan han sawi a, naktuk program te kan tia ai mahse Darlawn ah kan han in kan han thleng ho a. I a kah chhuah te nen a remchang se chuan han kah chhuah han tih te pawh chu tha viau nain amah chu vawiinah chuan hemi program hi tawi tein kan hmang ho kan hmang ho dawn nia. Van tirhkoh pathum thuchah aw van tirhkoh te nena tun tumah hi chuan van tirhkoh pathum thuchah te hmanga tawngtai na tawngtaiin tih a ni a. Ta kan hmang tawh a July thla khan kan hmang tawh a. Tichuan March kan hmang tawh a, January thla khan kan hmang tawh a, tunah chuan kumin tan chuan a tawp na. Kumin a thil mak em em mai chu chawlhni quarter thar, quarter thar apiang January te, January te tichuan January a nia tichuan March, April thla te, tichuan July thla, tichuan October thla thar hemi thla li, hemi thla li hi quarter tih mai hi chawlhni vawi nga zel a awm, 2022 hi maw vawi nga zel a awm a. A a mak a danglam bik khawp mai. Tah chuan hei nachinah khan an rawn thlang zuai a, haw teu ngaihtuah tlang teu ti hla te khan an rawn thlang zuai a, mahse kan sa hman ta lo a. Tah hianin i haw teu i tawngtai ho ang u tih thupui a ni dawn a ni. Hebrai bungli chang 60 ti hian a ti a, chuti chuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih huna tanpuina khawngaihna tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin Khawngaihna lal thut phah chu huai takin i hnaih ang u a ti tawp mai ni. Vawiinah hian khawngaihna lal thut phah chu huai taka hnaih tur kan ni. Chu khawngaihna lal thut phah, khawngaihna Pathian bawmah chuanin Pathian dan sawm a awm a, Arona tiang par a awm a, tichuan mana a awm bawk a. Chutah chuan khawngaihna lal thut phah i hnaih ang u ti. Zawlnei tah belh ber. Jeremia chuan bung 33 chang thumah ti hian a ziak bawk a, Min au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che, a ti ta nih chu. Thil ropui leh i hriat ngai loh thil inthup chu ka entir ang che tih chuan kan hmu ngei dawn a ni nakinah chuan chu chu. Chumi hmu tur chuan lal thut pah khawngaihna lal thut phah hnaih kan ngai a ni chu. Kan hnaihna awm chhun chu enge? Cheikhawmna mi ni lo. Aw, cheikhawmna mi? Ni lo. Thawhlawm kan thawhna mi? Ni lo. Enge kan neihna chu? Kan neihna chu tawngtaina a ni. Tawngtai hi a pawimawh em em mai a. Hun hnunungah chuan Pathian mite chungah Isua Krista ina a lo sawi tirh lote thil tih bung khat kan en chuan a lo sawi a, chang riat kan chhiar thla zel a, kan chhiar thla zel a nih chuan chumi hunah chuan thil tih theihna pekin kan la awm dawn. Chung chu tute hnen atang nge Ni dawn tih chuan vantirhkoh maw thlarau thianghlim a ni. Chutah chuan fianrial tawngtaina nei thin te kha a ni dawn a, mahse kan fianrialna kan dawng dawn lo. Kan chhinchhiah tur thil awm chu enge? Kan chhinchhiah tur pa chu fianrial tawngtaina, mimal tawngtaina atang ruah hnuhnung kan dawng dawn lo. Khawi atang nge kan dawn dawn? Inkhawmpuina te, hetianga biak intharlawmna tawngtai hona te, tichuan camping na te, crusade na te, United Prayer an tia, a lungruala a huho a tawngtaina ruah hnuhnung kha kan dawng dawn a ni. Chuvangin chumi hunah chuan i kal kal kha a huho a tina circle leader in thu circle leader in a rawn puang a, hruaituten an puang a, chumi hunah chuan chumi hmunah chuan i kal ang u tihna kha chuan kal zel kan tum tur a ni. Kal zel kan tum tur a ni. A chan chu chung hunah chiah chuan ruah hnuhnung Thlarau Thianghlim kha kan dawng dawn a ni. Mi malah hi chuan a dawn thei dawn lo. Mahse chutianga a dawng turte chu tute nge an nih dawn? Mimal tawngtaina, fianrial tawngtaina lo nei fo thin te kha chung huna kal turte an ni. Fianrial tawngtaina ngaisang vak lo. Mimal Pathian nena kan inkara inhlanna ngaisang vak lo te kha chu inkhawmpui hi an kal khat khawp mai. Crusade na te an kal khat khawp mai. Camping na te an kal khat khawp mai. Chutah chuan mahniin keimahniin khawnvar tui kan lo nei ngai ni chu. Chuvangin tun chungah hi chuan vantirhkoh pathum, vantirhkoh pathum hnathawhna pawmpuia tawmpuia tawngtai turin min duh tlat mai a ni tih kha kan hriat thar leh ka beisei em em mai a ni. Members ten a kan hriat tur rawngbawltute kan vai mai member te hian kan hriat tur pawimawh tak a awm a, chu chu eng nge tih chuan tah hianin a rawn ziak a, Pathian lal thut phah nena kan inhneihna, Pathian dawh theihna, Pathian dawh theihna an tih hian kei chu ka thupui ber chu eng nge tih chuan khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a ni tawp mai. Nang leh kei hi engvanga vawiin a tawngtai thei nge kan nih? Vawiina heta Kohhran inkhawmna in biakinn i ti teng a thar lawm thei nge kan nih tih chuan a khawngaihna kan chang mai ni loin a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a ti tawk mai ni. Chu chu hmangaih Johana hian kan Bible ah hian Johana ka duhna bik em em chu thil dang a ni lo aw Johana hi keimah ang chiah i ti teng aw. Min hre chiang lutuk, kei chu mi thin ram ka ni. Mi ka thin hi ram em em e, ni nghal duh hmak hmak mai mi hi mai hi ka mi mi ka mihring mi zia nia. Chutiang mi zia chu Johana pawh kha lo nia. Tah chuan mahse Johana kha chu a tawpah chuan zaidam em em a ti. Isua Krista khan a lo kal leh thleng pawh dam reng turin a duh ni. Petera kha chu ka kohhran te chawm rawh a tia, ka kohhran te hi enkawl rawh, beram te veng rawh a tia, nihna pe ta nih chu, hruaitu nihna pe. Mahse Johana kha engtiang nihna nge pek ve tih chuan Johana chu engtiang nihna nge nihna pawh pek a nei lo a, ani kha chu hma ka hmangaih em em a ni ti tawp mai. Lalpa zanriah kan kil zana kil zana awm nghenga awm nghenga kha a ti a ni tawp mai ni. Aw Johana bung 21 te kan en chuan kan hmu thei. Kha Petera'n Khami i awm ngheng a Lalpa zanriah kan ei zan a, i awm ngheng a thusawitu kha a ni, Johana te hi engtin nge i tih ang? Enge nihna i pek ve tia? E, a ni hi chu ka lo kal leh thleng a, dam reng turin ka duh a, chutianga dam reng tur chuan ni se i tan enge pawi? a ti. Aw, pawina a awm lo a ni, i beram, ka beram te hi chawm rawh, ka beram te hi enkawl rawh tiin Petera kha thu lo hrilh a. Johana hian ti hian, Johana hian ti hian a lo sawi a, a tha kan ti khawp mai. Johana hi chuan midang chuanin Mathaia te, tichuan Marka te, Doctor Luka te an lehkha ziak reng reng tih tak meuhin ka hrilh a che u tih hian ziak mai thin a. Mahse Johana bu-ah hi chuan a mak lutuk, a uar bik tlat. Eng nge uar bik tih chuan kan Bible-ah hian Johana ziak reng reng chuan tih tih tak meuhin tia a thiante ho ina chanchin tha puangtute, aw mi thianghlim ten an lo ziak a, ani chuan tih hian a ziak bik a, tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u a ti bik. A a duh khum bik a ni chu. A ti tak tak bik i ti teh ang. Matthai leh Marka leh Luka te kha chu kan sawi chhiam a ni loin Johana nih bikna te a nih chu. Johana lehkha ziakah chu chuanin inlarna ropui a hmu ta. Inlarna ropuiah chuan thuchah zawng zawnga thuchah nunung ber vantirhkoh pathum thuchah, lei te, van te, tui finria te, tui hna te siamtu chibei buk rawh u tih kha a rawn ziak chhuak ta a ni chu. Lal Isua Krista a rawn inpuan chhuahna a ni. Chumi a rawn inpuan chhuahnaah chuan enge Vantirhkoh pathum thuchah hi hun hnunawng a kan puan tur chu ni. Mak em em mai chu Sailutar khua chuan Vantirhkoh pathum thuchah kan au chhuah lohna peng kha awm lo ang tiraw? Kan au chhuak vek mai hei. A kan au chhuak a, a zan kha kan la hre reng ang Pu Biak i la hria em? Theihnghilh thei lo tiraw? Aw zanah khan kan theihnghilh thei lo a ni. E hmun hrang hranga miten an lo hmu a, Vantirhkoh pathum thuchah, thuchah hnuhnung ber a ni chu chu. Enge tih chuan kan sawi nawn leh lawk ang e, lei te, van te, tuifinriat te, tui hna te siamtu chu chimei buk rawh u a ti tawk mai a. Chu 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 kan chimei bukna chu enge? Khawvelah hian tah hian a rawn ziak leh a, keimahni Lal Krista hianin a min dawh thei em em mai a, Pathian hi dawh thei Pathian a ni. Tirhkohte thil tih Mi Thianghlim Paulana Timothea lehkha thawnna pakhatna bung khat chang sawm erawh chuan, Nimahsela he mi avang hian a ni, zahngaihna kan hmuh i, zahngaihna ka hmuh ni. Isua Krista chuan misual ber keimahah hian a dawh theih zia, a dawh theih zia zawng zawng a lantir theih nan tuna chinah chatuana nunna hmu tura amah la ringtute Kawhhmuhna turin a ti tawk mai ni. Chatuan thu kha kan kawhhmuh theihna tur atanah chuan vantirhkoh pathumte nena rawng lungruala, aw, thukhat vua a, lungruala thukhat vua a. Lungrual tak maia kut insuih a rawng kan bawl theihna turin kan tawngtai tak zet zet a ngai a ni. Chu tawngtai hun chu tun hun hi ni. Mi thenkhatin muang an ruat angin Lalpa chu a muang lo ve tiin Petera pahnihna, Mi Thianghlim Petera chuan pahnihna bung thum chang kua chuan tihian a ziak. Mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo ve. Mi tu ma boral a duh lova, mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk. Lalpa lo kal lohna chhan chu eng nge tih chuan, a lo kal lohna chhan awm chhun chu eng nge tih chuanin kan lamah a dawh thei a ni. Aw, kan lamah a dawh thei a, a muang lo, a dawh theih vang a ni. Niminah khan, aw, nikumah khan lo kal ta sela tute nge chhandam ni lo ang, kei ngei pawh chhandam ka ni lo ang. Chhandam ka ni dawn lo a ni. Tunhma kum kal ta, kum sawm, kum sawm chungah khan lo kal ta sela, tuna awm te hi naupang te kum sawm la tling lo te, keini ho hi chhandamin kan awm ang em? Ngaihtuah tur a awm tlat mai. Tunkar chung hian lo kal sela kan inbuatsaih hman si lo. Engvang nge kan inbuatsaih kha Lalpan a duh vangin a lo kal lo a ni. A ni, a lo kalna hnaih tawh em? Aw Dading, hmaan atang khan i rawn tleirawl chhuak chiah kha Pathian thu kha thei leh thei loin i puang ve 2009 atang khan i sawi ve tawh a, Isua lo kal dawn i ti ve chiah min rawn tia min rawn zawt thei, min rawn zawt ta sela a lo kal si lo, 2019 a ni tawh, college i kal lai pawn Isua lo kal dawn tih puang tawh, mi dang dang tak pawn nang aia thusawi thiam thiam pawn an puang a, aw a lo kal hrih si lo va. Tunah 10,020, 1022 nia a lo kal hrih si lo, engvang nge ni ta ang tih min zawt sela, he thu tho tho hi kan chhiar ang. Kan vai khan chhandama kan awm kha duh em em e, min nghak a ni, dawhtheia chuan dawhthei takin min nghak a, khawngaihna neitu chuan a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna chang te kha min khawngaih avangin min la dawhthei a, a la lo kal lo mai zawk a ni. A ni a lo kalna chu hnaih tawh em? Hnaih tawh e, kan sawi nawn leh lawk. A lo kalna hnaih tawh em? A hnaih tawh zia chu engtiangin nge i sawi ang? Han subscribe rawh. Rawn detail in rawn sawi teh min ti dawn se. Detail a sawi dan tur ka thiam lo. Lal Isua Krista lo kal lehna chu a hnaih tawh tak zet zet a ni tih chu engtiang hunah nge lo kal ang a tih kha? Mi an inrin hunah a lo kal ang a ti em? He lama thu te mi pathum kha a lo kal hun a lo kalna engtik hunah nge lo kal ang mi an in rin laiin a lo kal ang a ti em? Ti lo. Aw he lam teh an in rin laiin lo kal ang a ti em? Ti lo. Ka bula mi te kan hruaitu te hi a lo in in rin laiin a lo kal ang a ti em? In in rin laiin a lo kal ang a ti em? Rin loh veleh. Aw in rin loh veleh a ti. A rawn chhang tlat mai. Isua Krista lo kalna hnaih tawh zia chu ka sawi ve theih chu enge? Hliak phawi hauh lo a ka sawi ngam chu enge? Tumah kan inrin tawh loh lai tak a nih vangin a lo kal lehna hi hnai ber a ni tun hun hi. A hma chuan kan inring ve lawk a dik em? A dik viau ang. Kan inring ve tawk a ni. Kan pian thar hlim kha chuan Lalpa lo kal dawn kan kan inring nasa lutuk a, kan tawngtai a chaw hnai ten. Lu chhung ban chhung ngam khawpin Lalpa hnenah kan inhlan ve. Mahse tunah chuan kan rin tir ai khan a lo awm tawh. Kan rinna kha a lo da za deuh a mi aw ka hre lo. Kan mu thlu ta vek mai. Isua Krista lo kal lehna hnaih tawh zia chu thil dang zawng zawnga signs kan tih te, hriattirna, hrilh lawkna a lo kal lehna hnaih tawh chuan chutiang chu thleng ang a thleng ang tih kha a thleng zut zut tawh. Luka pung 20 Luka bung 21 chang 11 chho te kan chhiar chuan kan hmu thei. Lir te engtin nge tih kha a nghing? Ha, kan sawi sual deuh lo maw? Lir te a nghing? Aw, a nghing, a nghing anga a ti. Aw, a nghing a nghing mai. Lir a nghing nghing mai. Chhiatna tam tak indo thu tam te thleng a thleng nuam a tawh. A tawpah chuan enge? Sakawlh pawh a rawn chhuak tan tawh. Aw, sakawlh pawh chhuahna a rei tawh mai. Sakawlh tih duh dahna chu kan la tuar lo. Hmun dang a tam tak a tuar. Keini lam ram chu kan la zalen a, kan la van nei. Chung science te chu a thleng famkim vek tawh a, a thleng famkim lo kha a awm tawh lo. Ni thim thla tim vang arsi te tlain te kan zai kan zai a tla chiang tawh lutuk. Mahse, tuna la thleng lo chu eng nge thleng mek tawh a lo kal lehna hnaih tawh zia chu eng nge tih chuan mi tumah kan inring tawh lo. Khaw Rulian Sarkawngah hianin inkhawmpui a hnuhnung ber dawttu kha ka kal ve a, sawtah kan buhfai thlak chu a vaiin no 70 ti a ni. Khaw Rulian Sarkawng no 70 tlem tiraw mi za vel, za chuang vel chauh kan ni. Maw chumia pawh chuanin za chuang mi za chuang kalah chuanin inring lo khaw kan tam zawk ang, kan vaiin kan inring lo. Pawh ni maithei, kan inring pawh ni maithei. Ka sawi duh taka chu hei hi ni, Lal Krista lo kal lehna hneih tawh zia chu tumah kan inring tawh lo a, kan muthul Mathai bung 25 kan chhiar tawng khan. Nula thianghlim sawmte kha an vaiin an mu thlu a tih kha chumi mutthluk hun chu tun hun hi nia vangin Lal Krista hi lo kal ṭep tawh a ni. Kan muthlu chiang tiro maw? Kan muthluk vek a ni. Muthlukna hun kha tun hun hi a ni. Lal Krista lo kal ṭep tawh. Chutah chuan rinawm taka awm turin nang leh kei hi Lalpan min sawm tih tak zet zetin min sawm a ni. Min sawm a, he kohhran ngei pawh hi Darlawng kohhran ngei pawh hi Lalpan a sawm bawk a ni. Chuvangin tawngtaia teima taka kan tawngtai tang tang kha a ngai. Tawngtai tang tangna nun kan neih phawt kha chuan hlauh tur a awm lo. Kan sawi nawn leng e. Bible Pathian thu kan vawng tlat a, zawlnei thu nena zawlnei thupek leh zawlnei thurawn ang zela kan kal bawk a, Chu mai ni loin Pathian dan sawm kha kan vuan chat a nih chuan mi hringin min do mah se tumah min hneh thei dawn lo. Pathian mi fakin awm rawh se. Hnehtu kan nei a ni. Kan hla thlan kha kan hla thlan tan tuina tanna siam tuina rawn thlan kha kha duh em a tu nge min do thei ang tih kha. Tum khat chu Sailu Tara kha hla kha kan han sa chu ka mittui hi tla zawi zawi mai ni. Aw Lalpa a lawm la aw a zah ngaihna A zahngaihna avanga Pawl ropui hi min din a ni, he Pawl ropui hi min din a ni tih kha mihring din a ni lo a, tu din mah a ni lo a he Pawl hi Pathian din a ni a, a thla la bang chung ho te chuanin a tawp ber a hun hnunungah chuan vantirhkoh khat thum thut sah te kha kan puang dawn a ni. Chu chu enge? Babulon chu a tlawm ta, a tlawm ta, a tlawm a ni. A mi chin nuang uai u nena mi a tih ruihna zawng zawng atang chuan a tlawm ta, chu Babulon bumna atang chuan rawn chhuak lo u. Ti tawk mai nih chu chang sarihna, chang riatna te kan en chuan kan hmu thei. Engtin nge sawi chhunzawm le? Tin, leite vante tui finriat te tuina te siamtu chu chibai buk ro tih kha. Siamtu chibai kan bukna chu enge? Siamtu chibai kan bukna chu enge ni tang le? Mi rawn zirtir chu siamtu chibai kan bukna chu thil dang a ni lo. Keini hi chu Darwin theory kan tia zawng thlah kan ni tih te emaw? Atom te reuh te kha kum billion chuang hnuah chuan thin ralsa pakhat te a rawn chu ransa chu thi kum million a ro a lo ral leh a tah chuan zawng ah zawng chu kum tam tak hnuah chuan zawng atang chuan mihring kha kan nia kan hmul hmul kha lo tlem ta tial tial a mihring kan ni tih theory kha kha rinna kha a awm tlat mai a Darwin a zirtirna kha chung atang mihring kan lo piang a ni tih te khawvel mi tam takin an ring tawh. Keini chu chutiang kan ni ve lo, Siamtu kan nei a ni, Creator, Siamtu kan nei a ni tih kan rinna kha, Siamtu chibai kan buk bik tih kha chu enge tih chuanin a ni sarih ni, Sabbath, ni a, hemi nia kan inkhawmna hi Siamtu chibai bukna a ni. Thawhtan nia Aigupta ho, Egyptian ho chu thawhtan ni khan chawlh ni a ni. Thawhleh ni Turkish ho te an nia, nilai ni dang dang. Chuan ai kan khaw thenawm lawk a khawchhak lam kan ti teh ang. Khawchhak lam chuanin siamtu a anmahni chibai an buk, Pathian chibai an buk vena siamtu ni miah lo an Pathian Buddhist ho chuan chibai an buk vena chu thla thar apiang thla rawn de chiah thla thar chiah thla rawn de a tichuan full moon a ni bawk a thla thim leh thla khatah vawi thum chawlhni an nei an Pathian biakna a nih chu. Mahse keini chu Chutiang a ni ve lo a, aw kan danglam bik. Rom ho Pathian biakna kan sawi ve leh lawk, ni Pathian an biakna a nih avangin chawlhkar tin mai ni Pathian an bia, Sunday ni hi an be ta, chu chu Rom Pathian ni Pathian be ho an Pathian biakna ni an chawlh ni a ni. Tichuan Juda ho thenkhat chuanin aw eh Musalim i ti teh ang, Mosolman ho chuanin an Pathian Allah an biakna chawlh ni an nei a, Allah Pathian an biakna chawlh ni chu zirtawp ni Friday khan chawlh ni a ni. Mahse keini chu chutiang kan ni ve lo a, siamtu kan nei a, keini keimahni siamtu kan ni a, Kristian kan ni a, Isua Krista hi kan ring a, Lal leh Chhandamtua kan ring a, amah chu kan pawm a, amah hi min siamtu Pathian ngei chu ni tih Kan pawmna dik tak kan tih lanna kha a chawlhni ni sarih ni thianghlim tak mai kan serhna kha a ni tawp mai chu chu siamtu kan neihna a ni tih kha tah hian thupuanah pawh hian kan hmu thei a, kan Pathian Bible hianin chiang em emin min lo hrilh tawh a ni. Aw le, chutah chuan rinawm taka kan awm hi a ngai tak zet zet. Vawiinah he Darlawn Inkhawmna in tur he kan in luah maw kan biak in i ti tawh mai tiang kan sawi sual lo tur a ngai la. Hemi hun hmasa berah he thuchah pawimawh tak hi rawn sawi ka duh a. Khawvelah chuanin khawvelah lal kan nei theuh, hruaitu kan nei theuh, vengtu kan nei theuh, beram tla ho zingah beramah pawh ah beram pachal deuh bik a awm thin, chu beram vengtu pawh chu awm. Chu hun lai ah heta Israel hun laiah hian Sal an tang ve ni. Sal an tang a. Tah pawh chuanin Bible ah chuan enge tih kha in hotute thu awi rawh u. Chung hotute chu tu ruat nge tih kha? Aw, Pathian ruat a ni tih chiang em em in min lo hrilh a ni. Mi thianghlim Paul khan a lo ziak chiang a. Hetlai hi kan chhiar nge aw? Daniel a bung thum kan chhiar nge? Daniel a bung thum. Lal Nebuchadnezzar-a chuan rangkachak milim a san lam a san lam tawng 60 a lai a lai lam tawng tawng ruk a a siam a, Babylon biala Dura phai zawlah a din tir a, a ti tawp mai ni chu. Rangkachak milim a siam a nih chu. A lian dawn ti rawh u. Aw, engzah nge tawng sawm a hlai a ti, tawng sawm a hlai, tawng 60 a sang ti tawp mai ni chu. Sang rup rup dawn khawp mai. Rangkachak vek kha a ni leh nghal a. Chungah chuan tute nge tel kan en ang, kan thlir ho dawn nia. Chang nihna, chang nihna. Tin, Lal Nebuchadnezzar-a chuan thuneitute, aiawhtute, awptute, roreltute, sum enkawltute, remruattute, dan chhet mite leh ram bial roreltu zawng zawng chu Lal Nebuchadnezzar-a milim din hlanna lo hlanna-a lo tel tur chuan a chah khawm a, a ti ni chu. Khami hun lai khan Nebuchadnezzar-a milim din hun lai khan Israel ram pawn tel ve a, Juda ram pawn tel ve bawk a ni. An lal te khan tel vek, tel lo an awm lo. An tel vek, Sabbath serh lal te pawn awm. Pathian hriat hi, Pathian zawl neina, hei chu Israel lal atan hriat ka thi e a tih te. Juda ral lal ram, an lal ram kha hun lai khanin Zedekia nge tu hun lai nge ka hre lo, a lal kha maw? Juda ram lal kha hriat a thi a, hei chu Juda ram lal hruaitu tur atan hriat ka thi e tia zawlneihna hriat thih bawk a, an tel vek, an tel vek a ni. Aw, he tlama i sum enkawltu hei Pu Zawngchhuaka te ang te, an tel vek ang. Chang thumna chhiar chhunzawm ang aw. Chang thumna ang chhiar chhunzawm ang. Tin, mi engzat mi a a a chia te kha engzat nge i lo chhinchhiah ve dawn nia. Tin, thuneitute, aiawhtute, awptute, roreltute, sum enkawltute, remruat remruattute, dan hremite leh dan hremite leh ram bial Roreltu zawng zawng chu Lal Nebuka milim din serhna ah chuan an rawn kal khawm a, Lal Nebukanezzara milim din hma ah chuan an ding hlawm a, a ti leh chu. A chiang tiraw? Israel lal pawh a ding ve. A hma chi mai buk tur khan. Aw. Juda lal pawh a tel ve nih chu. Sum enkawltu te pawh Israel sum enkawltu an treasurer pawh kha tel ve. An secretary pawh kha tel ve an ramah. Aw. An Deputy Speaker ngei pawh kha tel ve mahna, an Speaker pawh. Ram hruaitu awptu zawng zawng te pawh khan tel vek. Aw. Kan en chuan Sailutah chuan Pu Biaka te pawhin tel ve chu. A milim hma khan an ding ve tlat mai ni. Pu Lianthung ang te khan tel vek dawn a. Tah chuan le an thil a ri thei zawng zawng khan rawn ham ri ta. Tichuanin tin ring takin tlang an au tlang. Tlang aw aw tlang au a lo au va a ti ta ni chu. Tin ring takin tlang au a lo au va le a ri thei zawng zawng kha rawn ri dawn a milim hmah hian in kum tur a ni tih kha rawn ri ta. Tah chuan engtin nge an tih ta? An kun ta vek an vai khan an kun vek an vai khan tih zawh chiah khan mi pathum an rawn lang ta ni chu. Tah hian a a lian pui mai a lem khan en ila ka van chak em aw i lo suang tawh ta la. Chung zawng zawng ram awptu zawng zawng te, hruaitu te, circle leader te, president te, evangelist zawng zawng te, thalai hruaitu te an tel vek a nih chu. Chumi ah chuan mi pathum chiah a hma kun lo khan awm. Tute nge? Shadrach, Meshach, Abednego te an kun miah lo. An thi dawn a ni tih kha an hre chiang lutuk. Meipui a paih thlak tur tih thupek kha an hre chiang lutuk. A zep thei lo rere an hre chiang a ni. An zep a zep thei lo rere. Ka hre lo tih pawh kha thei lo. Ka lo hre lo a, ka beng a chhet deuh a tih kha thei lo. An hre chiang lutuk a ni. Mahse an kun lo rere. A tawpah chuan Lal chuan engtin nge tih? In hre lo vem mi Shadrach, Meshach, Abednego te in hre lo vem mi meipui a paih thlak turin ni Lalpa kan hria an ti. An thusawi theih awm chhun chu enge? An thusawi theih chu Chauhthup a ruah thu an sawi thei. Pathian mah khan, Lalpa, he milim mah hian a lem mai maiin kan han kun ang e, kan rilru dik tak erawh chu i lamah kan pe nia aw, a lem mai maiin kan rilru mai, kan rilru ni lo, a tak ni lovin a lemin kan kun ang e, chu lo chuan kan thi palh ang, mahni inthah, tualthat suh tih danah a awm kha. Heta kan kun a nih chuan meiah min peihhlum dawn a, kan thi ngei dawn a, mahni leh mahni inthat. Kan nunna, i nunna min pek hlu tak hi eng atan mah kan pawisa lo a ni tih lantirna a nih vangin mahni inphah kan duh lo Lalpa chuvangin a lem maiin kan kun ange an ti thei, an ti thei lutuk. Chuan pahnihna eng nge la tih theih? Lalpa saltan kan nia, Jerusalem din thar turin Promise, Thutiam min pe tawh. Chuvangin Jerusalem dinthar kan duh kan thian pathum hian Sadraka pawh ni se, kei Mesaka pawh ni se, Abednego pawh ni se, va kal a, va len leh a, dinthar kan duh a, chuvangin i rawn la bawl kan duh a, kan thi thei lo, chuvangin i rawn bawl na atan hei hemi hmaah hian a lem mai mai an ti hian kan han kun ve nge an ti thei lutuk, an sawi thei lutuk, an sawi em? Sawi lo. Tin, thil dang eng nge la awm? Chhuan lam tur fahrah te te nei teuh thei maw? Engtin nge Paula ngei mai pawn a lo sawi kha? Hruaitute chu hruaitute, leaders, Lalpa pek an ni, Beram vengtute heng zawng zawng hi Lalpa pek an ni, VC te pawh Lalpa remruatna veka hruaitu an ni. Chuvangin hruaitute thu awih loh a tha lo tih Lalpa Deuteronomia khan chiang deuhin i lo sawi tawh. Chuvangin Pathian thu kan zawm a, kan hruaituina rilru tak ni lovin hruaituina Ti rawh u min ti avangin, hruaituten a ti rawh u min ti avangin a lem mai mai, a hming mai maiin kan kun ange an ti thei. Mahse an ti ta em? Ti lo! Lalpa khan en zawk, Hallelujah! Mihring an en lo anih chu. Lalpa an en zawk a, Lalpa i thu ni lo se, he milim hma kuna maw, he milim hma kuna meipui atanga zalenna neia vanram kal lo ai chuan a tam zawk an tam avanga zui mai ai chuan tlem te rinawm van pawh lo chim dawn sela rinawm taka do ngam tura huaisen Lalpa nih kan duh ti zawk a ni chu. Pathian ming fakin awm rawh se. A ropui tiraw chu chiah chu ni Darlawn Kohhran hian a mamawh. Darlawn Kohhran hian a mamawh chu thil dang member pum vak vak biakinn thar nei teuh a, biakinn thar mawi tak nei thuai a mamawh lutuk, a mamawh lutuk Darlawn hian. Sawma pakhat tam tak pek thei pawh mamawh lutuk Kohhran member inziah luh tam tawk Sabbath School members baptisma tam tak rawn chan Lalpan Darlawn Kohhran hi a mamawh tih hria. Mahse Darlawn Kohhran ina kan mamawh ber, keini Kohhran ina kan mamawh, tuna lo kal khawm tena kan mamawh ber Lalpana mamawh a tih A tul a tih pawimawh ber chu van pawh lo chim dawn sela do ngam tur khawp a mi huaisen kha mamawh tawp mai ni. Chu chiah chu ni. Kan amen them. Ka sawi na leh lutuk em? Na lo tur ang ai maw? Tam avanga rinna dik a ni lo va, tam avanga van kal tur a ni lo a. Tlem avanga dawi zep lo, tam avang pawh zui mai ni lo. Rilru bul bal tak nei a, van pawh lo chim dawn sela do ngam tur khawp mi huaisen chiah Lalpan a mamawh a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin rinawm taka awm turin Lalpan min sawm a ni. Mahse rinawm hi har ve lutuk khawvelah kan la chen. Nachina fak hla kan hriat ang khan, kan ngaihthlak ang khan a har ve ni. Mihring kan en lo thei lo. Maw a chhan chu mihring kan ni ve keini pawh. Hla khan a awm kha. Engtinge? I'm only human, I'm just a moment a tih kha maw. One day at a time. Ah, ni tina ka chak zel na turin ni khatah vawi khat zel chakna min pe thar zel rawh tih hla pawh a awm kha. Chutiang chuan mihring hi kan chak lo. Mahse, kan Lalpa hi chak zawk a ni. A tawp berah I he thawnthu te hi sawi ka duh a, US President chu Africa ramah Africa ramah kal ta a, tichuan sa va pel a, sai ngho tam tak a hawn a, tichuan sakei phaw te, awle phaw te kha a hawn ta teuh mai a, tichuanin thlaruk chhung chu Africa ramah President hi a va kal ta, tichuan a rawn haw ta, lawngin a rawn haw ta, a rawn haw a, lawng. Lawng engtin ka tiang tuipui kamah chuanin US mipui chuan an lo hmuak a, party an awrh tir teuh mai a ti chuanin hal puah an lo hal puak bawk a, ri thei chi tin reng nen an lo hmuak ta ropui em em e. Chumi ruala an lawngpui a maw lawngpui ni thum chhung an rawn chuang a Africa ram atanga tichuanin New York City ah chuanin an rawn thleng ta, an rawn thleng ta tah chuanin lawng A chuanpui kha awm ve, evangelist a ni maw? Evangelist pakhat rawngbawltu kha a rawn chuanpui ve ta. Chu rawngbawltu chuanin a han en vang vang a, rawngbawltu chu kum 28 Africa ramah rawn a bawl a ni. Mahse tuman an lo hmuak lo. Amahin a sakawr a sakawr tawlai lir tur kha amahin a hire a, sakawr tawlai lir chu a ko ta. Hei chumi hmunah ka kal dawn a ti a, tichuan US ah chuan a haw ta, a haw duh a, chutianga I a hun hmang chu ni. Tah chuanin President erawh kha chu an hmuak a, a ropui em em mai a, thlaruk chauh kha Africa ramah khan a thang ta, sa va pe sa pel a va chhuak khan e, hunter, hunting a va chhuak khan e, an hmuak ropui em em mai se mi a sing khan an hmuak a. Ani kha chu evangelist Lalpa tana hnathawk zawk a nia, tuman an hmuak lo kha. Tawlaiah chuan sakawr tawlai lira chuan chuan a tap zaih zaih mai ni ti hian Pathian hnenah thu a thlen ta. Lalpa, kum 28 chhung Africa ramah rawng ka bawl a, Ka rawn haw ve a, Kohhran members ten tuman min hmuak lo. Ropuina pawh min pe lo a, chawimawina pawh min pe lo a. Ka thawk hah ve sin. Party pakhat tal chu Lalpa ka phu ve lo maw? President hi an en teh. President hi chu thlaruk chauh Africa a rawn kal a, sapelin a rawn kal a. A rawn haw a, a ramah, kei pawh ka ram tho a nia, US mi ve ve kan nia. President chu a rawn haw a, mi tam takin party or ser loh an lo pe a, rimawi ropui nen an lo hmuak a, mi sing chuangin an lo hmuak. Keimah engvang nge min hmuah ve loh, Lalpa ka ka van ka va neu tak em, engmah ka va ni lo tak em? A ti ta tap zaih zaih mai ni chu. Mihring mihrinna, mihring mihrinna kha chuan lawm hlawh kha a ti ve a ni. Mahse, ri miah lo a bengchheng ring em em mai a, Pathian thu ring tak mai a, a hnena rawn ri chu hei hi ni. Lalpa chuan ti hian a ti ta, a hnenah he tui rawn thleng ta, Ka fapa, ka chhiahhlawh, ka rawngbawltu, nang chuan i ram i la thleng lo. Ani chu US a nihna, President a nihna, a ram ngei mai, ama ram ngei mai a thleng a. Chuvangin lawm an lo nih kha, nang chu i ram i lo thleng lo. I ram i lo thlen hunah chuan a ni aia ropui zawkin ram ka chak lukhum ka khum tir ang che, crown ka khum tir ang che tih a nih chu. A van ropui em ro maw? Nang leh kei hi harsa takin a ni lo mi? Maw ding thei mumal loin chinah te khan Sabbath school ah khan a ropui ka ti. Chhiatna taksa awm chungin Pawisa pawh nei mumal loin chu a chhapah miten kan hnathawhna khan la hriatpui lo zui ni chu khawruh leh circle ah chuan a tlem em em mai a, hmun dangah te chuan hmun dangah te chuan nuam takin a awm theih, khawruh lianah chuan kan tlem bik lutuk. A dik tak chuan keini Sailutar Kohhran hi khawruh lian circle tan hian kan tawngtai tam a ni. Member te hian khawruh lian circle tan aw te tawngtai thupui an rawn rawt hi vawi duai lo hi ka hre tawh. Hmun dangah chuan a nuam lutuk. Dawn. Dar lo nang a phei chuan a van hre awm dawn em. Mi ran rawn inkhawm tur an hmu a, pasal te pawh an awm lo a, rawn ti dawn nih chu maw. Mahse Lalpa hian nge lei lamin min thlir ve lo a, vanah chuan i crown Lalpa min pe dawn a nih chu. A van ropui em tiro. Chuvang chuan he khawvel kan awm chung hi chuan a harsa dawn lutuk. Kum engzat nge harsatna pu lian tung hian a lo tawrh ve tawng ka hre lo. Miten min hriatpui lo mahse min neitu Lalpan hriat chuan a tawk lutuk ringawt mai ni. Nakinah kan tum ram chu enge van ram a ni. Pathian hming fak in awm rawh se. Chumi hunah chuan nang leh kei hian crown hlu tak kan dawng dawn a ni. Chiang em em e. Rinawm takin a awm ang u. Har mahse Lal Isua kan then ai chuan ka thlang zawk leh theihna zawng zawng pawh tih hi nei tawp mai la, vuan tawp mai la, Lalpan a tawpah chuan damna khi mi hmu ang. Aw, hlimna tawp ngai lo nen a ti a nih chu. Tute nen nge tih? Lal Isua Krista nen chauh a ni. Chutia ti theitute Shadrach, Meshach, Abednego te kha Lal Nebuchadnezzar chu rawn ding chhuak ta. Haw ngai teh u, a hnen teh u, a paitute meu sipai ho pawh kha an thi vek a, tichuan in pailu te kha mi pathum an ni sia, mahse tunah pali ka hmu ta ti chang 25 na phei chuan Daniel bungtum chang 25 na a pali na phei chu Pathian fapa a ni lawmi a ti tawp mai nih chu. Kan zingah Pathian fapa chu min an hmu dawn ta nih chu. Rinawm taka kan awm chuan rinawm takin i awm ang u. A tawpah nuna lalkhum chu kan chang dawn a ni. Rinawm taka awm turin Lalpan min duh em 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 min sawm a, rinawm ang u. Miten kan thil tih hi min hriatpui lo mahse, harsa thin mahse, beidawn chang chu kan tawk ang, hrehawm chang kan tawk ang, mi relchhiatna kan tawk ang, kan tih dan a dik lo zia min an sawi ang. Mahse, Lalpan min awmpui dawn a ni. Hallelujah! Lalpan min chenchilh dawn a. Kan inah chawipui tur kan nei lo ni pawn kan thleng min zenpui reng tu leh nitin min fehpui tu, nitin a min aw min inkhawmpui reng turin Lalpa hi a rinawm tawk a ni. Pathian mi fakin awm nawn leh rawh se. Chuvangin i rinawm ang u, har mahse i bei tang tang ang u tih kha kan insawmna ni bawk sela, kan za tan Lalpan a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna min chantir ta ro ro chu a thu malsawm theuh rawh se. Amen. nunna min hmangaihtu kan Pathian, kan number aia tam zawk ka min hmangaihtu i nih avangin Lalpa i hming fakin awm rawh se. Amen. Lalpa Darlawn khua hian mi tam tak an awm a, mahse van pawh lo chim dawn sela do ngam tur khawp a mi huaisen hian thlem em em mai. Lalpa, khawngaih takin mi huaisen pen chhuak te i fate he chhungkaw ni atang hian Lalpa nangmahin Lalpa let nih chauh kan duh lo, a let sawm chauh kan duh lo, a let tam tak Darlawn khua hian i rawn ti pung turin i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber kan dil e. Vawiina Lalpa kan inkhawm theih ni chhinchhiah tlak ah Nangin min pawm sak la, min siam sak la, khawngaih takin he khua hian ringtu tam tak te lo pungkhawm tur leh he hmun kan luah thar ngei mai pawh hi mi tam tak ten a chawlh nitin mai inkhawm nan lo hmang turin i hnenah kan hlan e. Kan inkhawmna program chu kan zo ta. Lalpa kan tihsual te awm chuan mihring kan tir vangin i fate hi i ngaihdam ngai kan ni reng mai a, min ngaidam nawn leh la. Mahse Lalpa kan thil tih chhun te te Sabbath School a kan activities te, Divine hun a kan program hman te engkim mai kha ang khat in malsawm vek la. I lo kal lehna ni hnai tawh tak zet ah hian inbuatsaih vek turin nang ina a thar a mal min sawm tur a. I khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber dirin lawm em em chungin Lal Isua Krista hmingin kan tawngtai e. Amen. Hei Darlawn khua a in thar inkhawmna thar hawnna ah hei Pi Mimi kan circle leader te chhungkua Pi Mimi bik takin a rawn siam teuh mai a eitur kan ei dawn a a lawmawm a van lawmawm tak em Pathian malsawmna kan dawng ropui lutuk e Pu Biakan circle leader in ei leh in tur tan tawngtaina min nei sak turin Krista hmingin kan sawm ang. Vawiin inkhawm hi hmang tak min pe a, min pe thin a kan lawm e. Amen. Tunah hian eitur te an buatsaih te khan an ni ho dawn a, heng te hi Lalpa an taksa tan mami sawm sak in lo kan bawl na te min ti chak tu ni nan te mami sawm sak theuh ang che. Zu kal zel tur i awm pui na nen Lal Isu Krista hmingin chung chu a rawn dil e. Amen. Awle khan le lo na ti kha i tiam te kha. Aw a te a kal thei lo. Eee man hla dawn hle mai hei. Không lai chụp lên tòa đầu tù. Ồ.